phaht tu cho pasena sikul kalu tirhin mikhual ang kania pawl min sawnsakin hming an ziak fahranin tipota lungleng tak maiin bi sata chhawn van nen kawibawm min ngai tual nuam tak nen ban malo phei chuan zawk kalam chin tak si lovin hmun thleng chin pawl makalauti awzawng lo lam hi chuan Awzia zawk kalam phei hi chuan varim anam rum si lovin kati tak chu chhuak ang maiin zung kawk zelin chiam ang maiin chin akal si lovin thui tak kakal lauzir masati chu ngot katumta lumtiom tak maiin mai lovin kazir chin dang LALMUANPUII chuan aw chin von katum wangin pi kalam apyang hian kapupo kasichin kalam ero chuan kan hmun kasichin lam hi chuan kasai sik se chin ti kaya china katiti tachin viral kyan nupo in chi katile dik chin ukyang kaumin kalawang kwai lam tipo zirin vi kativang chin zet kalau keng ta